Awle, hei kan lo lang leh ta a, a chhuan hnihna atan hei ah in naupan lai chanchin kha a tir lamah khan chhe te kha i sawi kha a bakah ngaihnawm leh ah han inbak kaih deuh leh thil danglam deuh han hriat te i nei ve re rem. Tih tlak ka nei lo. Tih tlak ka neih lohna chhan chu pa pakhatin aw ka vawk te hi lei rawh u a te in ti viau tak nain upat deuh a nia tih ang deuh a ni. Keimah ka phan chang si a tumah min hlau lo bawk a, tumah ka ti ngam lo bawk a. Kei chu le ka lo sual deuh a niang chu Mi pahnih khat vel chu ka sual a, kan kan inbei buai a. Tuna kan CM kal chhuak pangai erawh kha chu tumah sual nei loin keimah avangin a awmah vawi hnih an hnek a, chu chiah chu mi kut pawh tuar. Tichuan chu pawh chu Kan nula rim pawh i phal lo an ti a, chumi thin ur chuan a thu ka awih lo avangin kan CM kal chhuak ta Pu Zoramthanga phei kha chu a ro ral rel a thiam a ni. I chhan rual ni mah se la. Aw aw. Hetia lam aw lam liana Ka kai hruai nasa em alawm. Lamliana kan phei chuan min hawtute kan tawk kan hmu anga mi vel an tum anga a ti a. Hetah Venglu ah chho ila, Venglu lam atangin phei ila tichuan kan tawk lo vang a ti a. A kha a khua tlai tawh an hawng daih ang, an muhil daih tawh ang ka ti a. Lamlianah ka pheipui a, kan lal kawmthlang an zawng tah hnuaiah kan han tawk chat mai chu a buaithlak khawp mai. Tichuan a sual chu kan sual lo a, tah chuan ka ralrel kha aniin a pawm ve thung a, min ti deuh a chuti khati Chuti chuan in tih an tih pawhin chhang duh lo la ngawi reng ila, mi ngawi reng velh chu har tak a nia ka ti a, kan pahnih khan kan ngawi reng mai a, i duh em an tih pawn duh duh lo pawh kan ti lo, kan ngawi reng a, tichuan a tawpah chuan Zoramthanga awmah chuan vawi hnih kha hetia thum ak ak khan an hnek a. Tichuan ka tawng hnuhnun berah chuan e heti hian maw min ti a, lo ngai reng rawh u, a mala kan hmuh hun chuan tumah hlauh ka nei lo cheu nia tih. Ani chu tlangval puitling tak tak ang khan nia keini chu naupang chhia ang kha kan la ni tho tho mai a, tah chuan intibuai hran tawh loin kan inthen thei a. Tin chu lohah chuan Naupang reng reng khan ka bialnu kha tha lo ti vek a, midang sawi lo, Lal Enga phei chuan khatia kan inkawm ngaih em em na chhan kha i hria em a tia, a tar tawh hnuah khua hmuh tawh loh hnuah hre lo ka tia. Ka ngaizawng ve tlat a, nang ka kawp lo che chuan ka be thei dawn si lo a, chuvangin nang ka kawm ngei che nia ti a nia. A lo fing khawp mai la lei kha. A ni maw? Kan sawi thin, kan zawt thin a, in naupan lai khan hmui thla tih vel, thla tih vel in sawi theih kha a awm ve tho ang a? A awm ve tho. Kha tiang lampang kha A awm a nih avang khan hmuh sual leh han hriat sual palh te i nei ve em? Nei lo. Nei lo ti la tum khat chu ram ka riak a, keimahin min hmu ula chuan tuna min thlirtu zawng zawng pawh hian in awih lo hial ang ka la te si a, keimahin thlamah ka riak ngal mai a, zan khat chu Tho tawh rawh min ti ang hian ka hria a, ka a aw ka pawh ka hre lo mahse la Ka rinna in emaw ni dawn ni, min titu awm hian ka hria ka ka harh a, ka tho vat a. Tah chuan zan dar 12 vel a ni tawng a, kuk vawn vawn mai a, umm chu nge chu thla kuk an tih chu a niang ka ti a. Tichuan engtin nge ka tiang aw ka tia chem chu ka hum a, a lo Aw ka chu maw? Aw. Mihring aw angin nge ramsa aw ang deuh dawn dawnin i hriat? Mihring aw ang. Mahse mihring chuan ku hi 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 kan han ti a, ani chuan a ti vel a, uuh a ti ringawt. Tichuan Chem nen chuan ka in ral ring a, mahse ka lam pan chuan a rawn kal lo in ka hria. Tichuan ka ngaihtuah ka ngaihtuah, ka muhil dawn a ka hriat loh avangin ka tlan chhia ni ber mai. Mi ramriak kha finga dan velah khan, lo nga dan velah khan riak an awm a, chu chu ka pan phei ringawt a ni. Dar 12 a pel tawh. Tah chuan chu chu ka hriat ber chu ni mai. A nih chuan chutah chuanin thla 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 ku ku ri angin i hre ta a. Aw, a ni ang ka ti. Chuanin mitthi chu an awm ta chuang lo. Eh, I hre chuang lo. Kha kha chu ka hre chuang lo. Ka ngaihtuah zui tawh lem lo va. A nih chu. Le. Tichuan enge ka ka sawi kha. A thla kuk vel kha a nia. A thla kuk vel kha ram vah lamah hian i lo vak thin ve viau nge nia engzat nge sat hi i kah a. Kan hre pha lutuk lo chian ang chu. Engtin nge hun i lo hman ve thin. Kan khua ka awm lai chuan sa kap tur leh ram vak tur hian ka te lutuk a. Silai kha a la tlem bawk si nen, ka va hawh dawn leh chu chuan a hawh a, i va dil ngam leh an lo ti zel a, ka laklawh an tih chuan lak luih sak kha ka tum lo bawk a, tichuan nupui ka nei ta a ni. Ka nupui te khan tukuli zangkhai tha deuh mai hian nei a, Chu chu mahni pu te na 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 chu ka han dil thin a, chu chuan a hmang a, i dil ngam angem an ti a, ka dil ngam mumal lo va, tichuan kum tawp lamah chuan aw January thla velah khan umm silai hi i ti ve fo a kan mak pai i ni a, kan duhsak ve tho che. Zar zo vek vek ah makpa te zar han zo chu kan tan pawh nuam. I va hmuh thei ang em Champhai ah a hmuhna man pawisa chu kan ken tir ang che nga an ti a. Chutiang an tih theih chuan tah chuan i lal ber anga keini aiin nangmah i lal dawn a ni a ti a, ni tak e ka ti a ka kal a. Tichuan kan kawtpa Pu Kawra nen kan kal ta ni. Kan va hmuh fel diam a, hawn lamah hetah Saisawm chhuk kan tih velah khan va thu nupa khan an rawn thlawk a, an an thlan zap phar phar a, kawngah khan tum nalh mai a, kal ir ir mai a, umm khale I duh leh va veh rawh a ti a, awle ka ti a ka veh a, kan thing thi a, ka thianpa chuan a hla lutuk a hla lutuk i fuh loh dawn lo a hla lutuk hnaih rawh hnaih rawh a ti a, mahse ka them thiam leh thiam loh pawh hriat ka duh alawm ka ti a kan kah a leh a thla hi khawng cher cher vek ka lawm khawp a. Kan kawtpa Pu Kawra chuan, E khai, Sawna, thal ka i thiam khawp mai, sadang pawh i la kap leh ang, a ti e, ka lawm khawp a. Ani hmun khatah kan thleng ang a, ka nutei te ilah kan thleng ang a, kan buh chiar ang a, Sarhia kan neih chuan kan kan tir anga kan hawp kek dawn nia ka ti kan phur khawp a, amaherawh chu a lo theih loh. Kan inhmu khat si a, umm An ti Salei leh a hlusa vel kha a laklawh bel khat laiin an chhum a, sava kha chu tikhan an rawh a, rap ah an rep a, kan ei ta lo a. Mahse kan chhuah hnu chuan Vanzau mel veng atanga kan chhuah hnu chuan aaa i ui em kan sava chu ka ti a, a ui lo vi, a aia tui zawk zawk sa kan hmeh alawm. A ti a, tichuan a tlaiah in kan thleng a, ka insiam a, chuan Pu Dala lei let lu kan tih ah khin ka han kal a, va hluk a rawn thlawk luap luap a, ah min min fiam a, eng emaw an rawn thlawh aniang a ka ti. Nge mi lehkha chaih chhuak em a ni ka tia, ani va hluk kha lo nia. Tichuan thingkungah khan a bei ri thlawp mai a, ka han tin a ka kap a tla ta nalh mai a. Ka chhuk a, sakhi chu ka kap dawn lo nih hi ka tia, ani ka zu zawnga zu lak mai ka tum lak a laiin Min lo thli ka ka ti a ha then a ka man ngam lo. E e e ka ti ka ipa chem kha ka la a chem a ka sah dawn chuan min rawn man phang tih ka hlau avangin thing ka va la a vuk hlum la tur ka va sat a ka hmu zo lo a mahse naktuk zanah chuan Khua chu thleng ve tho a, u chun dawn an a lo chhar a. Tilai vel kha pawp hrap mai a musep fuh dat tih hriat fahranin, Hei u chun dawn khawi ami nge? a ti a, Khai mi ka aniang. Ani chuan Pu Raldala lei let lu ah khian Zubui kua ka zawng a, Tah chuan a lo let teh tel a kan en a, a pul nge ni anga engtizia nge ni chu aw ka ti a ka ka let ka let a kahna hmuam hma hi a lo awm si a ka rawn hawn a tia a sai ei em a tui em ka tia tui teh reng mai tuman min ei pui duh lo a ih kap te chuan Tlem te chu min eipui a ti a ni. A phaw kha a zar a, hawi lak lak mai a, chu chu ka kah ngei chu a ni. Va hluk hi pathum vel ka kap tawh a, engtizia maw ni ka tawng ve tlat a ram pasal tha vak si lo hian maw pathum vel chu ka kap tawh ngei a ni. A ni, sakhi chu Sa chu va hluk i ka atang chuanin i kap hla nge hla lo? Aw hla ve ang reng e, ka thlang daih a. Ni lo ve. A dang i kah leh maw? Eh hla lo e. Sakhi i kap sakhi i kap thuai em? Kap thuai e. Cherkanga hmunah ka han ram vak a, tah chuan sakhi pui lian deuh mai kha ka kap a ni. Ka zo lo lam chu ni. Ka kawr hnung zang pawh hi sawr theih khawpin a awm. Rit ka ti lutuk. Ani no a lo pai hi lo ni e. Sakhi pui lian tak chu nih chu ni. Min chhawktu hi awm sela ka duh em em mai a. Tichuan hemi ka pa te lungphunna. Ngawrah chu chulai kawi hma lawk chuan Khati i ka hmasak ber kha a tla lai i han phawk nge? Ka chang. Aw, i chang chhuak maw? Ka chang a, ka thlang ah mi tuna bawng a khalh a, kal rawh, kal rawh, peng suh, peng suh te a ti avangin umm zan tlai chuan ka kap, ka kap dawn lo nih hi kan chhuk daih theng ka ti a, ka hawng daih anga ni tlak rual velin in ka thleng hman ang, ka kal chak em ka ti a. Ka ke khat kha tikhan ka thlak thla tawh si a, a zar hnuai zawk kha chu ka zu rap a. Ka ke pakhat ka lak thlak leh dawn khan ri rek ang reng ka hria, hetia ka zu en khan sakhi kha lo ni ta si a. Ka ke ka lak chhoh leh dawn le hriang te chu a pil kha a tla duh nasa si a, ka ti tlan ang tih ka hlau si a. A chunga mi ka tlak thlak dawn le ka ti tlang a, ka ti tlan ang tih ka hlau sia tikhan car chungin lehlam hniam tak lehlam sang tak atang khan tihian ka zuk a, awp hnawk mai a, a tal nasa, a tal ka ti kha a naute thi tur tal kha lo nia, a naute chu hmul hmul pawh lo nei tawh lo. Aw hring tep. Aw hring tep. Tichuan ka pa te lungphunna khan ka chau lutuk kha ka vawi hnih chawlhna maw? Tah chuan Huha ka ti a, min rawn chhawn ta lo va, bawng khaltu kha ka zu um phak tep a nih chu. Tichuan engmah hre si lo chu Tichuan ani chu kal ta zel a luang del atangin an inah lut chiah a, tah chuan kei ka hah dam e ka tiin tlang ka tlir a ni. U Hmingthang a lo nia ka a pawi tak tak a ni. Zu kuk leh in zu chah leh dawn ta ila rawn let duh lo ta sela sakhi a kap a, a inti thei lutuk a. Mi a rawn awh sar a, a rawn kuk vel a, min tiang tih kha ka hlau leh lui si a. Tichuan in hre loin tlang ka tlir khan ka phu zuk mai a. I hah, i hah dam phah dawn teh reng Nie, ka zak lutuk ang tih kha ka hlau si a. Tichuan A lo nih chu. Min rawn hmuah leh dawn, an in atanga min rawn hmuah leh dawn le kei ka lo nih loh kha chuan ka zak lutuk ang tih kha a hlau ve si a, tichuan in thlengin ka pu a. Tin. Chu chu i kut seh emi? I kah hmasak ber? Sa, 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 Aw ni e. seh bikah chuan. Ka kah hmasak ber. I lawm ve awm ang a. A lawm ve e. Tichuan. E ka thianpa chu a hming a lang dawn ta. Chuta tang chuan a ka lawm em em mai a, ka han ram vak leh a, Luangdel hnar leh Thuamngen puk ka hnar kartawntu sakhi chal kha ka han chang chhuak hrim hrim a, keifang kung atangin kan kap kha. Awp hnuk mai a vawikhat chu a let. Hetia awp kha tikhan a let a, a che tawh lo a, ka chhuk a, ka chhuk rang nasa a ni. Tichuan chu ka sakhi kah chu hei ka thianpa Hrangkapa pawh hian a hmu a, kap tu sa tiin a lubung A tukkhum atanga bun hmuk a lu min pe sela, a sa min chantir lo sela ka iai lo tih khawp khan a lo hmu chiang bawk a, kha sakhi kha maw? Tichuan ka pa hmuh sawn he sakhi hi chuan vawk pasumli chu a phu. Kei pawh sakhi te chu ka kap tam a, mahse hetianga sakhi ki tha leh nalh ka hmu lo. Kei pawhin kap ila vawk pasum ni chuan ka lawm hrim hrim ang a ti a ni. Chu ngel chel chu ka han kap a, ka lawm lutuk kha silai keng chunga ka zuan ka hlen ngam loh kawr te rum thuk tak si kha tihian ka hel a khutah bawng khanah ka zu hel a nia. Chu chu sakhi paw chung khan kawrte kha ka zuan ka hlen a, hmawlh thing bul ka vuan hmang hlauh a, hnung lamah min pawt thla lo a, dam takin ka hawng zawk a nih hi ka ti. U sak vela khan Sakhi pawh chu ka zuan ka hlen kha ring lo lutuk a, a va en ngat alawm. E Sawna chuan a lo sawi dik ngei mai. Batling bul a nia, a va dawm hman a kha. A batling pil pawh kha a eng lo a tak langin a pilh hlawk mai te ni. Thai thaw bawk maw? Aw. Ka lo chak mange kha chu aw. Tichuan a lu pawh inpuia tar kha nia mahse. Keini kan pem atang khan hemi khawtharah Sangnakulh khan a chhawm phei a maw? Tichuan hetah khuaah khan a rawn let leh khan a rawn hawn leh a, ka dil. Aa hei nau hming ngah te pawh ka lo chawi tawh a, aa Zote thlenpui pawh i hmang tangkai viau a nih loh chuan i hmang tangkai nih chuan ka ti lui lo a, mahse hmang tangkai lem lo a nih chuan ka hawn phei dawn a mawni ka ti a ka ti a, e ka u i kah a nia i duh chuan i hawn thei, keina lo ui beh thu a awm lo, amaherawh chu kan hman tangkai kai loh chu a ai chawi leh lamah sakhi ni si khan i pui an bang. Lehlamah hnam, hnam banna khawp ai chaw pawh kha a awm hrim hrim. Chuan Zaiawna chuan heti hian a ti a, Ka u, sakhi chal hi ka kap ve nual a, ka kah lo pawh mi kah pawh ka en a, ka thlir ka thlir a, ka lawm ve em em a. I sakhi Ka ki anga nalh leh mawi leh ropui hi ka vawikhat hmuhna ni. A ang pawh a awm lo. Hei ai ropui pawh kei pawn ka kap tung zeu zau te, zar de du te an awm a. Hei hi chu a kak dan pawh hi a mawi em ai. Nau hminga chawi tlak a ni a ti a. Tichuan mahnia kan ka tupa thi kha kap mawi a ka sa ta a ni. Tichuan khatia kan kah khan ka lawm ta em em mai a. Kha sakhi chal ka kah khan aaa sawhna ni awm mang e, ni hlauh sela a va lawmawm dawn em an tih khan ka pi zawn khan a ni teuh lo em mai, kan silai khatiang ther ther khan a ri ngai lo, a ri ut mai asin a ti a. Tichuan, chumi atanga rei lo te ah chuan sakhi dang kha ka hmu leh a, chumi kan kap chu e ka lawm lutuk khan pawnchhia leh zen kha dai vak lo in ka lo hnawh aniang ka ti avangin kan thuna kan sawh muk tak tak mai chu MB bawm kan tih kha kha a vain ka bun zo a nia. Chumi kan kap pa ka va hawng chu kan pi chuan khati em em a silai ring a kah te chu silai te thiang a sin a ka pi nang pawh i ti lutuk pakhatah khan khatiang ther ther a ni ngai lo i ti a e e ka ti kan thun uar deuh a khati em em a ring i ti leh bawk sia Thun tawk ka va thiam awm lo em ka ti. A nui ve ringawt a. Chuan Zotea kan pem ta ni. Zotea kan pem khan ram Sakhi bak i kap lo Samthang ah chuan sakhi chauh. Aw aw. Tichuan ram vak thei loin ei zawngin Thing ka zai thul, thing paw ka suih thul, daily in ka inhlawh thul, chutiang a nih avangin ka ram vak thei lo. Hun a lo kal zel a, sarih, aw riat sarih ah khan hna ka hmuh tak avangin ka rilru te chuan kan ram ka ram vak thei dawn tawh ang a ka ti. Chumi hma chuan Fartlang silai tukuli nalh deuh mai zangkhai tak mai hi zahnihin ka lei a. Va tlawm ve. An siam chawp mawle. Tichuan a chhunah chuan kan vak reng reng te sahnu te awm em ka tia lui hnar lama ka han kal khan va hrit tui tlan Hawng kha ka han hmu ta. Khan ka let tawp mai a, vir chai chai mai ka han man a, ka a khawng ta. He ka themthiam dawn a ni awm e, Pathian malsawmna ka dawng a ni hi ka tia ka lawm em em mai. Tichuan. Police khan min hre ta a ni. A tunge ni kha a, a hming kha a, an police mi man hmang em em an tih kha, a vul Vulthanga. Vulthanga, a a chu kan ti lang dawn chuang lo a. Pu Vul hei in silai man ho te tha deuh te hi tlawm deuh a, mi lei tir tur te i hre lo maw tih an hriat chian zia chu. Engah nge chuti zozai silai chu i duh a min? Engah nge ka duh lovang silai ka nei si lo a, hman tur ka nei hlei dem teh. E Fartlang paihte silai zahnih leka i lei si. A khai a awih awm lo ka ti. I lei ni pawn va hrit i kah kha chuti khawp chuan a hrit ta ni. E kha kha maw lei ni ila chuan i silai chu ka dil lo ang che. Mahse Fartlang pa khan a rawn pu a, ka lei a ka tih ngawt loh chuan khua khan Burma silai hawhin kan ramah ram vak min tiang tih ka hlau si a, ka lei ka ti a, ka hming that ve nan chutia han pu chu hawnah pawh ka pu hawng chuang hleinem a le leh daih alawm ka ti. I sawi mam tha khawp mai. Ka pu der si lo a. Ka put der lohna chhan kha chu lui hnar lam deuh ah lungpuk ah khan ka han da tikhan ruakin ka hawng mai a, savaka ka ka savaka chu ka ak mai a, tichuan e ka lawm khawp mai ka ti, ka ram va ka ram vah leh khan pakhat chu ka kap leh a. Ka lawh lio sakhi ka lawm khawp mai a, tichuan ka silai kha police ho khan an hriat em tak avang khan hlauhthawnna kha ka nei a, ka hralh ta a ni. Tichuan silai hman tur ka nei lo, thing kan va zai khan sakhi kha kan hmu fo mai leh nghal a, mi lei let siam loh phai ruamah khan tichuan a Langsian an a nei an ti. Chumi dawn tur chuan Zaiawna nen kan han lut a, zanriah ei khamah aw zanriah ei hmain thim hmain han kal ang kan ti kan han kal a, ka han dawn a. Tichuan a man pek Lova a thlawna han put hawn kha phal tlat lo mai a, Pu haw lovin indawn felin zathumin kan hawng ta a ni. Tichuan. Chu chu license an nei tawh ang a? A nei nang a, an siam chawp tho tho license nei lo. Khang lai chuan UT kan ti a. Tichuan kan nu kha ka cha a ni. Cheng 300 rawn thawn ang che. A theih chuan hei ka riak rei si a, a ngaihte pawh ka ngai che lawm, nangmah ngei kha kan thing zai sa put pa ni mai a, 300 chu rawn ak la, rawn kal la, ka va duh e ka ti. Ani pawh a fel ve khawp mai kan nu kha chuan a rawn Kengah tichuan kan han kal ta. Tichuan tlaia kan hawng kha kan ram vak nghal a, i daithlangah Zote ram daithlangah lamah saza chal lian em em mai hi ka hmu a, han then la tur hi awm lo reng reng. Kan tin vang vang a, kan hmet a, Phang a ti ta. A silai pui kha puak si loin a kep chauh kha ring ropui si maw. Chu ka thianpa Hrangzara pawhin e enge i kah tlawlh a a ti a, sakhip lian deuh mai a ti a, ka ti a, mahse a ka awih lo. Sakhip pui a nih leh kan pahnihin inzawn ta ila Kan zawn thei ang em a ti a, kan zawn theih ah chuan Chan kan duh zawkin ka ring ka ti. Saza nih chu sakhi chu tiang a awm ngai lo tih kan va en a, saza hnu alawm a lo awm le. A zuan pawh zuang thui phang a tih khan a hlau ve lutuk. Tichuan a ngaihna kan hre lo a, a lawt a mi kha kan thun leh malh malh a, a mu ka phawrh a, kan cheh tir a, Phang a ti tho. A puak lo hrim hrim. Ani UT a nih avang khan ramhnuai an lo thuk ru thin a, khami tui ek leh ruah ina a theh vel khamia lo hlawm a kha. A lo hnawh tlat a. A lo hnawh tlat hi lo nia. Tichuan ram kan riak a, Hrangzar nen chuan buh vengin tah chuan E, hetiang a nih avang a ni saza, sazai kah hlum loh a pawi mang em em e tih tui kan chhuang so a, tui so khan kan leih ngat ngat mai a, a tan tirah chuan he tih lai thleng khan a awm thei, put lo reng reng a phui tha khawp mai. Tichuan kan sawi nawk nawk a, tichuan pin te khan kan han hawl a, chuta tang chuan a chhuak thei ta. Khatia kan thun apiang a chhuah hiau hiau tawh kha chuan a tun chuan a tha tawng kan ti a, tichuan kan thun a, chumi tum chuan vahrit pahnih kan kap a, pakhat ve ve, tichuan tha takin a ram vah theih ta, chuan kan ram vak kan ram vak leh kha sakhi patuai zet zawt kha. A van neih thil thu in ka fuh em ang chu maw? A fuh theihna tawk chu nih hi ka tia ka va kap a, a hniak hi a phawi lo hrim hrim a. A hla hle a ni maw? A awp sawk mai a, ka va kal a, ke ka phuar malh malh a, kan ak chu a nuam ka ti mang e aw. Tichuan hun a lo kal zel a, veng lu ah ngal rual a awm an ti e, chu chu kan han chang a, aw kan han veh a, tichuan kan beidawng hawng lam khan kan thianpa Zaiawna khan a tu nge kim lo awm ka a zai a awm lo a nih hian tih a ri dar mai a. A zai a ni hram sela rawn kap tlu hlauh sela tih ruakin a lo hawng a, a nui teh hrim a. Aw ruakin a hawng tih a rawn ak a, zang takin Sumli ah chuan kan puh a, Sumli tha deuh chuan eng no pathum a lo hruai hi a lo nia. A naute kha Chawn ei thei lo rih a, chaw pawh an la zawng thei thei lo ang. Chu Vanmawia i rawn kawm pa khan ka hmu a, an pathum te khan an rawn kal a, lei hi an nawr ve zat zat mai a, ka kap mai dawn a mi ka ti leh. Ei tlak a la ni si lo, ka kap duh lo a tih. A pawi hi ka ti em em a, kei ka nih loh chu a va pawi em ve aw ka ti a. Kei chu ni la chuan ka kap ngei ang. A pathum pawhin kap ila ka ti tlai thum ka han zawng a ni, ka hmu lo a. Chu chu ka kap anga chuan sanghal na nana chuan hla do a nei a, hla do ka cham anga tlang ka tlir anga ruakin ka hawng si anga ipte ah khan a pathum pawhin a leng vek dawn si a. Enge nangmah mi tlang tlir kha an ti anga ni e ka ti anga enge i ka te ngal chang leh ngal pui te ka ti anga nu leh pa te an lo nih chuan an nui za dawn em a ka hming a dai dawn tawh lo ka ti ka han zawng a ka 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 chak lutuk a sanghal ka la kap si lo a ani le ka han hmu zo si lo chuan Hetah ka ram vak le hri hi Sakhin a tlan bawk a, sanghal pawhin an tlan tih ka hriat avangin tah chuan hlan sang deuh veng vawngah ka han siam a, ka chang a. Chuan ka piah hnah khar hmun kha rawn ri rawk rawk mai a, umm enge ni ta hnah khar hnah in. Nawt ri vel emi ka tia mahsela a tia rawn phei zel si a e e e sanghal a ni ka tia ka inring nasa khawl thun ngat kha ka lo thun a tah chuan tikhan tui chu a rawn dawt ngei mai a dawt laina a duh tawk a tih hma khan a aia lian zawk khan a rawn nawr a kang lawk mai khawpin a nawr a. A in ta. A lian zawk chu ka lam hnaih zawk ka a awm a, a te zawk kha chhak lam zawk ah la awm a. Tichuan kan kah khan a ngek pawh ngek lo, an pahnih rawn tlan thla. Ka silai mu kha tang lo sela chuan ka lo kap leh hman ang. Vui thum vui li lai kha ka ulh bung a, Na tak tak pawn ka el a, kan khung leh thin a, a mu kha perh chhuak thei ta lo, ka hmang ang lutuk. Umm ka ti min rawn pel ta, min pelh ve leh ka chhuk thla a, a bula luang luang kha ka sat a, chumi chuan ka zu sawh a, tla leh ta a, khua thim sia ka hawng ta a ni. Ka hawng a. Kan inthleng lovin kan nau pazai awna inah ka lut a, E, enge ka u hmuh te nei em? a ti a, a hmuh chu ka hmu a, mahse ka rawn hawn lo a nih hi teh. Enge i hmuh a tih, sanghal ka hmu a, ka kah chak em em kha ka hmu a, mahse la ka kah thelh ngei ni, ka hnuai an rawn tlan a, Ka ulh bun dawn leh ka ulh bung thei lo a mu kha lo dawlh tlat mai a ka ti. A nih leh engtin nge tih ni se la i tih chaw i kham ah nge zingah a ti a. A zingah lo te chuan sava in a sahnu an thai bo ang asin ka ti. A nih leh zing deuh ver vawr ah ni se la Thawh hria piang in kai thaw a ti ta. An la tho lo ka han kal chuan ka harh vang khawp a. I muhil lo hial lo maw? A muhil, ka muhil ka ka mut pawh tui. Mahse kal hunah chuan ka harh leh hmiah mai a. Tichuan aw Zaia Zaia in la mu ami ka tia aw a thawh kan lo hai a nih hi an tia. Thingpui kan chhuang ang e a ti a nu chuan chuan a chhuang a khua a thingpui chhuan chiah chuan khua la var fel lo tah chuan Zaiawna nupui Sapthani khan ngute ka ka u a tia chung lai chuan ka u i sakah chu in va kal a Pakhat chu in hmu mai a, mahse a pakhat zawk erawh chu a siamtu a niang, a var suitin an inthuam a, aw kawr var an ha a, lukhum var an khum a, an puan erawh chu a a eng kan tih ang chi hi a ni, chu chu an veng a, mai mai a an tih a zak leh zak hian lehlam lehlam in an khai tawn a an kalpui daih in han zawng thin a a hnu pawh chhe te eih pawn hmu lo reng reng pakhat erawh chu in rawn hawn a a ti a lo mang daih a ni maw umm tichuan kan va kal a Khawiah nge an tlan a tih? Hei hi ka hlan a nia, het mi hnuaiah hian ti hian an phei ka ti. Tichuan ah an nat phei chuan chho lam chu an pan dawn lo, chhuk lam an pan dawn, nang ti hian kal la, lui mawng lamah lo zu tang rawh a ti. Tichuan thil awmzia chu kan in au tawn a, kan hrilh zel dawn nia a ti a, aw ka ti. Kan inthen fel chauh kha a lui te pawh chu thleng lo khan ri zawt mai a, umm ka tia ka let a, ka kal tlang ta lo a, engei ka a tia a i sanghal kah kha emaw ka tia mahse a la harh lutuk i kah chu ni lo ti hian a rawn tlan let phut a, i thawm a hria nge ka thawm a hria chu chu ka lo kap a hei let tawp mai a ti. A nui a, Aaa, Zaia i silai ri chu a mu tel lo va ang ve ka ti a nui a za lutuk a. Engah nge mut tel lo chuan sanghal te chu ka kang le tih kan kuai let a lo khawng tauh mai sia. He khaisa sawi tha mai rawh. Hetah hian a lo thi a i zu hmu mai a mi ka ti aw a ti. Engah nge silai chu i kah duh kher kher a ka ti a, tlang ka tlir alawm a ti. Tichuan lawm takin. A te zawk nge lian zawk? A chu chu hriat theih nei a te zawk niin ka ring. Aw. Tichuan a lian zawk chu a mai mai a, an tian phal lo lutuk an khai daih a ti. Tichuan. A dang chuan beisei lo lo lawm ni maw? Aw beisei loh pawh awm lo, kan zawng nasa. A hnu kha an nu mumang ang chiah a ni. Hetah hian Kawr thi a kai a ni tih hriatna tur pawn a hnu kan hmu eih lo a ni. Tichuan lungawi takin pakhat chu kan zawn hawng a. Le hla do chu i cham ta ngei em? Kei chuan cham rih lo e. Mahse inah in kan thlen dawn chiah khan Tunah chuan kan tual a ni mai a, Sawntlung a awm a tah chuan ka ding a, tuman lo kap su aw, keimah chauhin ka kap ang, ka Juliet hi kan au ang e, ka zu hrilh a, hlawhtlingin kan rawn hawng tih ka zu hrilh ang e, ka ti a. I cham dan kha i la hria ngem? Hre dawn lo mi. Han cham teh. Zingpu le a hawng e thleng hmaisa Manglian a pa vawn si mau lo. An daw le rolung a ha tha ho var a thlu ko ke ka ti. Tichuan keimah in kap turin ka awm a, a thian ten silai mu khan phawrh sawk sawk min lo rul leh si a, kan nu kha ka zu hmu a, a va lawmawm e i kah chak em em i rawn kap a min lo tih ka beisei nen a ti lo reng reng. A zak a niang maw? Ka hre lo. Eh! I mak mang e aw, ka sakah hi lawmna reng reng i nei lo a ni maw? Engah nge ka lawm lo vang? a ti. E, nangma kut chhuaka ka ni si chu a va han tih zia em, tawngkam khat pawh ti lo. Ka chet zia ten khan ka lawm zia chu hre awm em mai a. A kan nu chu a hahthlak khauh. Chuan Khuai hnuaiah hngalh rual a awm an ti. Tichuan ramchang te kha awm a, chu chu he lamah hian an kal chho ngei mai a an ti a, a hnu kan han hmuh khan an rawn chhuk leh tho ang kan ti a, kan chan hual ta a ni. A ka channa pawh kha khan ang rengin ka hria, mahse a chutih lai chuan Lalzauan Sakhipui kha thawmah khan a rawn tlan chhuak kha lo kap a, let tawp mai si a. Khatia a rawn kah khan huk tih leh an ri huk mai a, a ngal rual kha a bulah khan an lo mu hlawm ni tur a ni. Chuan kalkawngah kan dah sawk sawk a. Sakhi kha kan um ta a ni. Lalzaua phei chuan tu sangha dil an ti emaw ni, tah chuan a lo thleng thla daih. Tichuan a Zaiawna nen khan hetah hian keini kan kal anga ruang chai che in saw tilai ram chang saw an tum ang, sawtah lo chuan kalna tur an nei lo a ti. An lo thleng hman aw zawng lo a, khatia kawr kan chhuk thla kha, Khale ka u i duh thlang rawh, heng laia i rinna lai laia heng sih bul vela lo chan ngei duh, he tia kala channa remchang sawmi ramchang thlen hma va chan a ti a, e khei khei, kei engmah sahnu hma pawh hre hlei lo, kei ai pasal tha e, Nang kal rawh, kei chu heti lai velah ka lo awm ang e, ka ti. Khatia kan awm kha a rawn ri hrep hrep a, hnimah engmah ka hmu thei si lo, ti hian a rawn nghing zet zet a. Tichuan. Ka en ka en a, ka en ka en lai chuan a hmaah an lo nawrna hnim pakhat mah awm lo fai hulah khan sanghal kha a lo kal tih pawh hre si lo khan rawn ding luah mai ni. Kan nu khan ka zep duh lo a, a lian em eng issue em zah vel nge nia nge teh tuna kan vawk vulh lai nen hian an intia viau ang, ka sum nga leh zung thum vel a niang ka ti, sum li tha chu a niang ka ti, hmul pawh nei lo paw kung mai khan a rawn ding a, chu chu kan kap a, chhak lamah khan zuang chho zuk mai a, a hnuah chuan ti hian a chho a ti hian a chhuk thla a, lehlamah a kai phei leh kha kha kan chhui zui ta lo a. Tichuan Zion-a kha a lo let leh a, Fik a tih khan fik ka lo ti a, enge i kah a ti a, sanghal ni chuan ka hria ka ti a, i va chiang awm loh ve, i hmu chiang lo em mi? Hmu chiang e ka ti si a, e niin ka hria i tih tlat a, a hmul a nei lo a chu chu ni mai ka ti. Zion a chuan khawi khawi ah khawi a awm ngei ka ti khu ti lai fai lai hlar a mi khu ka kap a tichuan ti hian a zuang chho a ti hian a phei ka ti. Tichuan umm hmanlai Pasal tha angin zanah a lo mu hlum em ang chu i hawng ang u, a ti ta. Lalzava kha khutah Puringa sangha dil an tia chuti laiah chuan ka thleng a ti. Tichuan a rawn chho zel a, ka sa nghal kahna ah chuan a rawn chhuak chho a, a rawn hmu chiang si a, a thi vel kha maw? Hawn a tul lo. Zanah A ruang i hlawm lo lawng u. Kei leh Pu Hnuna kan lian a kan chak deuh a sanghal sum ngai na te thei lo reng reng a hnu pawh ka hmu vek alawm. Tin a lung hi a kap tel mai thei a, a kah tel loh pawhin a chuap chu kap tel hrim hrim a, a thi chhuak reng reng pawh kha a phuan a var a rawn ti ta. A zaupui tawng thui mang em em e aw ka ti a, a ni tlat si alawm ka hmu chiang em a ti a, tunah hian i va ti mai mai ang u, i zu zawng mai ang u, mei eng kan nei tho alawm, kan zawn hawng awm em mai a ti a, chuti em em chu i tawng chhiat tawng chhiat i tum a ni lo maw ka ti a, a nuih hi sa em em mai a, mahse Kan zu zawng duh lo a, naktuk a kan zu zawn khan rawn nghing zet zet ka tih te kha kan zu hmu ta ne. Ka kah kha chu ni lo. Hei chu ka kah a ni lo. A tia a zai awna kha thin a ur ta. Ka u ka rin aiin i tawng duh hle mai. Min an Silai muthun pawh inchuh ralah phei chuan an sawi tha duh lo a ni. Nang ka kah a ni lo, tunge thal tha dang awm? Nangmah chauh asin thal tha awm. A chutia ka kah a ni lo tia i duh loh chuan ka kah i puh ang hmiang a ti si a. Kha kha chu chu a naute pawh pathum lai pawh i pui a lang lo va, ah chak ngawih ngawih sanghal kah chak si a kha ka phal bik lo a ni e. Pahnihin tumah hla do cham loh tur, thawm neih loh tur kan um zui anga sawtah ramchangah an riak ang a ti a, Zion chuan. Ani pahnihin in zawn ula, khitah lungpui chawlh hmunah han dah ula, tichuan Midangin sawti lam chu kan um zui phei dawn nia ti a, pahnih hnih a tul lo, ka ipte ah hian rawn thun lut ula tichuan keiman ka lo han dah chho ang e ka ti. Zion-a chuan a ka u chu i tawng duh tui lo mang em em e, i i ak zo lovang, ak dawn pawh ni la i ipte thler vek ang. Sanghal hetiang tia hi maw ah i tum? A hnungzang chu a tial tawh lo. Chu chu Sumli ah chuan kan vuah ve a, Lalzau nen kan inzawn a, aa thlan hi a chhuak zai zai mai ni. Chu chu mak ka tih chu a paw paw kung hmul nei lo ka in a kap sia, a hmul nei chu a lo ni bawk sia. Hetia rawn kal phei zat zat kha a chhakah a awm a, ka hmul ka hmul nei lo ka kah kha a tlang a, chumi tlang chuan A te chu a han fuh tel a ni mai. Ka phir ang a nih chu. A nih chu. Tichuan. Chu chu awm kung a chin man ta em? Chhui hek lo. Khawiah nge kan man ang? Leipui fing khat pawh a kal lo. I hemi Dungtlang atanga pem phei kan pu bel a, pawna ruh ro vel chu a hmu alawm. Aw, pakhatin hmuh kha an duh tawk tak Aw, khami thi a kal zelah khan min ngaihsak tlat a. Chu chu lawm kei ai pasal tha vek an ni, Rohnuna pawh, Lalzaua pawh, Zauna pawh kei ai pasal tha vek an ni. A kap tuina hei chu ka ka ni lo, hmul pawh nei lo pawh hruah mai ti si chu. Aa. A phir te hi lo nih tak palin nghal rual an ni ngei sia ti rawh u, a bul atangin i va chhui ang u tihna chang hriat tumah kan awm loh chu. He kheih a ngaihnawm, hei i duh tawk ang, zan a rei tawh a, remchang a zote ah pawh kan chhunzawm leng chu le. Naktuk zan pawh awm alawm. Ni e, a lawmawm e. Ngaihnawm khawp mai. Chhunzawm tur a la tam alawm le.